Ka thianpa Lalnunsanga, ziaktu RT-a Raltivang Keu. Ka lo sawi fo tawh thin angin hetiang lam thil reng reng a taka thleng hi chu han phuah belh leh han paih vel vak hi a rem lo thin a. Chuvangin a nihna ang ang hian han ziak tawp ila, ngaihthlak dan in lo thiam mai dawn a nia. Mizoram hmar lam thingtlang khaw lian vak lo in pawh za 50 vel awr chauh awmna khua cheng ka ni a. Chhungkua kan harsat em avangin keini naupang lam pawh hi kan eizawnna lam lo lamah hian school chawlh hi chuan kan fe awl lo thin a. Kan khuah chuan school te chu kal ve in thian kawm ngaih deuh mai Lalnunsanga ka nei a. Kan inawmna pawh a inhnaihin kan inkawm chak kawm thlang in au phak hian kan awm a. Ka thianpa Sanga nen chuan school inangah te lut dunin ani lo hi chu thian dang ka kawm lo a, chuti ang thoin ani pawhin kei lo hi chu thian dang pawh a kawm bik vak lem lo a ni. Tichuan school te lut dunin kan khuaah hian high school bak a chung lam kalna tur hi a la awm lo avangin ka thianpa nen chuan intiam rualin Aizawl lama school luh chhunzawm dan tur kan rel a. Tichuan kan nu leh pa te pawh chuan an lo rem tih ve mai avangin Aizawl lamah chuan mi motor a bet thlaiin a hnung body ah chuan chuangin kan insawh thla ve bauh bauh a. Darkar li vel kan tlan hnu chuan kan tum ram Aizawl chu kan thleng ve ta a. Keini thingtlang khua Aizawl vawi khat pawh la kal lo tan chuan kan han thleng chu mak hi kan ti dun em em a, nuam kan tiin kan nui dun deuh reng chu a ni mai. Tichuan in luah dun tur pawh ka thianpa pa hian a hmain min lo biak lawk sak vek avangin Aizawl veng mawng lamah Ramthar veng an tih chu pan ding nghal dunin a kawng te kan hriat loh avangin kan mi hmuh apiang zawt pahin kan in luah dun tur chu kan thleng ve ta a. He kan in luah hi in mal ding a ni a, a lian lutuk vak lo bawk a, kan pahnih atan chuan a tawk viau leh nghal. Tun ang hun te hian ni se chuan he kan in luah dun tur hi cheng sanga ai chuan a tlawm dawn lo. Mahse, heng hun lai cheng khata kuhva ro khawr pathum kan lei theih hun lai hi chuan kan in luah man pawh cheng zathum chauh a ni a. Tichuan, in chu luah duanin kan school kal loh ni hi chuan a tul tul ah te kan inhlawh a, nuam kan ti khawp mai. Thla hnih vel kan luah hnu chuan he kan in luah hian thil pangngai lo deuh hi kan hre tan ta zauh zauh mai a. Tum khat chu ka nuam sam vak lo a, ka khua te a sik deuh avangin kei chu school kal peih loin inah awmin ka mu a. Kan kawngkhar hi tu emaw hian lo kik in, Lo lut rawh, tunge? tih leh thawh ka rual a. Kawngka chu ka hawn sak a, mahse tumah hmuh tur an awm lo. Naupang nghal deuh ho min rawn fiam aniang tih pahin khum lam chu ka pan san leh mai a. Khum ka lawn dawn chiah tih vel chiah chuan ring deuh zawk hian kawngka chu an rawn kik leh a. Kei chuan lo lut rawh tih pahin kawngka lam bawk chu panin kawngka an hawng leh a. Mahse a ngai ang bawkin tumah hmuh tur an awm lo. Ka thinrim ve deuh ta a, rawn ti leh rawh se, ka man fuh phawt chuan tu pawh ni rawh se, an chak lo ang. Tia vawi nuah nuah chung chuan kawngka chu ka khar a, ka lock ta nghal hmak mai bawk a. Khum lamah pawh chuan mu tawh chuang lovin tuthlengah chuan zirlai bu pharin nimin lama kan zirlai te chu en let mai mai pah chuan ka thu a. Minute 20 vel ka zir tawh ang tihah chuan kan pindan lamah hian mihring inbe thawm hi ka hre ta a. Ka hawi phei a, kan pindan awmna hi a hranpa pindan a nih loh avangin puan hi kan zar mai a. Ka thutna atang pawh chuan a chhung chu a hmuh theih deuh vek avang chuan ka ti hle mai a. Chutia inbe thawm ka hriat pawh chu reilote hnuah chuan a reh ve mai bawk a. Mahse, mak ka ti hle mai. A nihna takah chuan mi huaisen tak ka nih loh avang hian nuam ka ti chiah lo a, a ruk tak chuan ka hlau ve deuh a. Mahse thawm ka hriat ber inberia awm tawh loh avang chuan ka thla muang ve ta deuh bawk a. Ka lehkha zir lai chu ka chhunzawm leh nghal a. Chutia minute 10 vel ka zir leh hnu chuan a ngaite bawkin pindan lam atang bawk chuan a hma ka hriat ang lo deuh mihring thawm, mihring tap thawm hi kan kum hnuai lam atang hian ka hre leh ta a. Mak ka ti tawh hle a, ka hlau khawp mai. Han tlan chhuah mai tur em ni ang tiin ka ngaihtuah a, mahse mahni in em han tlan chhuah san erawh chu mipa ka nihna angin nep thlak ka ti deuh a. Ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin kan pindan lam chu lutin kan khum hnuai te chu inhrosa chung chuan kan bih a, mahse tumah an awm lo. Chutia rilru khingbai deuh leh hlau ru deuh chunga ka awm lai chuan kan kawngka pui lam chuan rawn kik leh chiah mai chu ka phu nasa hle mai. Mahse ka thianpa Nunsanga aw chuan, Arti tia min rawn koh ka hriat chuan ka van lawm tak em. Kawngka chu hawngin tingei kalh kher a, nula tawmpui awmzia zang a, ngai ti tha lo lawm ti chung chuan a inthlak sawk sawk a. Kei chu thutthlengah thu chungin thil eng eng emaw ka lo ngaihtuah a. Ka thianpa chuan, Enge ni vung vung, enge i lo ngaihtuah a, tinge i hmel te chu hlauh nei van ang ve, thil eng emaw tawn i nei em ni? tia min zawh chuan, kei chuan zep a tulna ka hriat lem lo avangin ka thil hriat te chu zep leh paih thenawm miah lo chuan ka hrilh fai ta vek a. Chutia ka hrilh hnu chuan nui deuh pah chung hian, Ka rin dan vel a nia, i hmingin an au che em? tiin min zawt let ta daih mai a. Kei chuan au lo e, inbe thawm leh tap thawm lo kha chu thil dang hriat ka nei lo. Tiang hi ka la tawng ve ngai lo a, ka hlau khawp mai tiin ka hrilh ta bawrh bawrh a. Chutia ka sawi zawh hnu chuan ka thianpa chuan ti hian min hrilh ta a. Ka hrilh duh ngai lo che alawm. Hman deuha ka dam loh lai school ka kal lo a, in ka nghah thin lai khan kei chuan ka lo hre fo tawh alawm. A chang phei chuan kan bung bel te hi tla rum rum ang hian a awm a, ka tho a ka va enfiah lahin engmah tla lo awm ngai si lo. A chang leh kan khum hnuai atang hian ka hming ngeiin min rawn au a. Mahse kan finfiah a, engmah ka hmuh ngai loh avangin kei chuan ngaiah ka lo neih hman deuh tawh a. I hre ve har ka ti lutuk zawk a, han hrilh che kha ka tum deuh uk a, mahse i hlauh ka rin avangin ka sawi leh duh ta lo alawm. Thil tha lo kan tana pawi tur em em eng thil mah a thlen phah lo bawk a tiin ka ngawi mai mai ta zawk a nih kha tiin min hrilh a. Kei chuan i van a tak min hrilh ve tur alawm tiin tlai chu chhum tur te chu ka siam ta nghal a. Zanriah kan ei kham a, zan lama lehkha te zira kan thut dun lai tak chuan kan pindan atang bawk chuan mihring inbe thawm chu kan hre dun leh ta a. Kan in en a, mak kan ti dun hle a. Ka thianpa chuan, Engah mah ngai duh suh, eng thil mah a ni leh chuang lo ang, a reh ve leh mai ang, tiin min tawng thlamuan a. Ka thianpa hi naupang te mah ni se, kan khaw lamah pawh mahni chaw a ram hla tak tak a, sa chang a kal ve fo a nih avangin hetiang lam thilah hi chuan ka tluk lo nasa kher mai. Chutia a reh leh tak deuh avang chuan lehkha te chu zir zelin dar 11 a pelh hret hnu chuan mut zai te relin kan mu ve ta a. Reilote hnuah chuan kan lo muhil ve ta nge? Ka thianpa mu lai chu nasa deuh mai hian a rawn au chhuak ta vak mai a. Kei chuan va bawi sawmin, Tinge ni? Enge ni ta? tia kan zawh chuan, Engmah a ni lo, ka thil hmuh sual a niang a tih tlat avangin ka zawt nawn duh ta bik lo a. Tichuan ka zun a chhuah em avang chuan ka tho chhuak a. Zung turin pawn ka va chhuak a, hetia kan harh hian zing lam dar hnih hi a lo pel tawh a. Chutia pawn lama zun zung tura ka va chhuah chuan kan zun in piah deuhah chuan mihring ni mai hian ka hria. Hmeichhe kawr fual ha hi ka lam hawi zawng hian a lo ding reng a. Ka hmu thut chu ka hlau kher mai, ka che deuh thawt nghe nghe a. Ka thianpa chu rawn tlan chhuakin enge ni ta tia ka bula rawn thlen chuan kei chuan saw en teh tiin ka kawk a. Ani pawh chuan mak a ti khawp mai. Tunge niang aw, mihring nge thla ni ang le? tiin kan ngaihdan leh hmuh dan te kan sawi a. Kan lam hawi chung hian min rawn hui a, chu veleh khawi atanga rawn thawk chhuak nge tih pawh hriat loh hian thlipui ang mai hian a rawn ri ta hum hum mai a. Kan hlau ve deuh bawk si nen ka thianpa chu inchhung lamah ka pawt lut a, kawngka kan kalh a, hlau dun tak chung chuan Tiang kha i hmu tawh em? Nang hian i lo hmu hmasa leh tawh hial lo maw? Han sawi teh. Thil zep a hun tawh lo, engkim ka tel lo a i thil hmuh leh hriat zawng zawng min hrilh ve vek rawh, tiin vin deuh tak hian ka zawt ta a. Chutia ka zawh hnu chuan tihian ka thianpa Lalnunsanga chuan min hrilh ta a. Min ngaidam la, i hlauh ka rin thin avang hian engmah hi ka hrilh duh ngai lo che a, mahse ka hrilh tawh ang che. Ka sawi angin ka dam loh lai school kal bo hlan te khan kha nu ngei khan ka mu hi min rawn ti harh fo thin a, a tir phei chuan ka hlau thin khawp mai. Mahse ka hmuh apiang hian hlauh tur ang hian a awm thin lo avang hian ngaiah ka neih deuh a. A chang chuan ka muhil te hi ka khum mawng lamah hian min lo thlir reng thin a. Ka harh zawk a, ka hmu thut chu ka phu nasa thin khawp mai. Tunge nih ka tih laiin engmah sawi ngai si lo a, a kut hian min hui a, mahse amah hi a ral leh daih thin si a. Engtia han tih dan vak hi a vang em a ni. Nichin ka mu lai ka rawn au chhuah vak na chhan kha chu ka mu a, nang kha chu i muhil tawh a, kei chu thil eng eng emaw ngaihtuahin ka la meng a, ka muhil lawk thei lo a ni. Mahse dar hnih vel kha ni ta in ka hria, ka muhil dawn suar suar tihah chuan ka khum lu zawnah tak mai hian a lo ding a, Nang pawh ni lo hmuh ang chiah khan kawr fual a ha a, rawn kun hniamin ka hmai zawnah tak mai hian min rawn bih a, min rawn insiam chhiat khum ta vak vak mai a. Hemi lai hian ka harh vek a, mahse ka taksa hi a che sawn thei lo reng reng a. Min insiam chhiat khum vak hnu chuan ka khum mawng lamah hian a chhuk thla leh a, ka ke ah hian min pawt a, a kut lah chu a vawt em em mai lehnghal bawk si nen. Chutia min pawh vak vak lai chuan Kan kawmthlang te ui hi a lo bauh vak vak a, chutia ui bauh ria hriat avang chu a ni mahna, min kawk a, insiam tha vak vak chuan a ral leh ta riai riai mai a ni. Tichuan ka rawn au chhuak ta vak mai a nih kha, tiin min hrilh ta a. Mak ka ti hle mai a, eng nge maw awmzia niang le aw? Kan kawmthlang te hi thil awmzia hrim hrim hi zawh ve mai mai tur a ni, an lo hre ve tawh thin mai thei a, zawt ve hrim hrim ila Hmalak duan tur te pawh a awm mahna tiin chutia kan ti tia thil eng eng emaw kan sawi dan lai chuan khua pawh a lo var ta bawk a. Tui hi tuikhur ami chawi chawp thin a ngaih avangin ka thianpa pawh chuan tui chawi turin ṭin pahnih leh tui kawhna nen tuikhur lam a pan ta nghal a. Kei pawh chuan ka lo tum dan angin kan kawmthlang te in lamah chuan thil zawt fiah turin ka chhuk thla ta a. An in ka thleng chu an pa ber chu eirelna lamah chuan lo thu in an chawhmeh siam lai chu a lo chawk deuh hluau hluau a. Min hmuh chuan, E khai a, lo leng rawh, eng nge ni ve ta mial? Nangni thian dun hi in lo awmna a rei tawh teh lul nen, mi hi in rawn len pawh duh lo reng reng mai. Tia min lo biak mawlh mawlh pah chuan thutna tur min pekah chuan ka thu a. Kei chuan ziap engmah nei lem lovin ka len chhan leh ka thil hmuh leh hriat te chu kim chang tak hian ka hrilh fai ta vek a. Ani pawh chuan, A ni maw? Chutia min zawh takah chuan ka rin aiin in luah rei thei ka lo ti zawk khawp asin. Khi in luah reng reng khian a rei berah kar hnih khat bak hi an luah thei reng reng hleinem. Ni e, khi in khi hman kum kum nga liam vel ta ah khan a luahtute zinga mi an nula chhul lam fel lo hi a in awk hlum a. Khami atang khan tih khian thil mak tak tak hi an tawng ta fo mai a nih khi. Kei ngei pawh hian ka lo hre ve tawh alawm. In rawn luah hma deuh zan khan zan khat chu veng chak lamah khian mithi kan nei avangin kan leng a. Ka tlaivar ve peih loh avangin zing lam dar thum velah hian ka haw thla a. Khi inzawn ka thlen khian inchhung lam hi a eng deuh hian ka hria a. Mahse luah tun awm loh avangin parda te a awm lo a. Thla engin inchhung a kap eng a niang ka ti deuh a. Mahse ka kal pelh dawn tep ah chuan inchhung lam atang hian mihring tap thawm hi ka hre ta a. Mak ka tih deuh em avang chuan let leh in kan ngaithla chiang a. Chu veleh aw thum fiah tak mai hian ka hming pum ngei a min ko hian rawn lut ve law law rawh hi min ti ta mai a. Mak ka ti khawp mai. A hnuah tap thawm hian a rawn zui leh a. Kan ui hi a lo bauh a lo bauh takah chuan ka thawm hriat pawh chu a reh ve ta a. Mahse, hmuh tak hi chu ka la hmu chiah lo. Hei kan tlangval hian a lo hmu ve tawh a ni awm a. Mahse, tun thleng hian a hmuh dan erawh a sawi chhuak duh miah lo tiin kei chuan a lo ni maw? Ka lawm lutuk e tiin ka chhuahsan ve leh ta nghal a. In ka thlen chuan ka thianpa tuikawt pawh a lo haw tawh bawk a. Ei te relin nizana kan thil tawn leh hriat te chu sawi dunin titi pahin kawmthlang pa thu min hrilh te chu ka hrilh chhawng ve ta a. Chhuahsan mai a la rem loh avangin he kan inluah dun hi hrehawm ti deuh chungin kum tawp exam thleng kan luah lui dun tawk tawk ta a ni.